Kan hnatlang leh dawn a, vawiin hi ni 17 maw kha January ni 17 sanghnih 26 a ni tawh a, hei pek pek leh chhing an lo thleng tawh a, chuan saka te lawma te ih an rawn la kal leh dawn a, chuan pek pek tukin chu eng nge hmanrua kan ken dawn? Suahdur leh bawng tukthla. Suahdur leh bawng tukthla. Chhinga i. Kei chu rit ti ve tho mah ila ka ti ka tum ve chhe chhe. Aw rit tho mah se mahse i try ve hrim hrim ang tiraw. Chuan a nia Chhinga i tho hma em? Dang zang i thaw le. Ka theihnghilh daih. Theihnghilh daih, mahse tho hma lutuk chhinga hi lo thleng hma ber a, tichuanin tukinah hianin ih kan ti fai leh ang a, in lo kal kawngah maw pek peka chu a hnai ta a, chhinga hi tlemin a ni lo deuh ta, i lo kal kawngah bawlhhlawh chhar tur a awm em? Umm, khang kha kan kan chhar ang aw, tukinah chuan hei ni te lo chhuak. Te, lawma te, ruat ka tel hei tukin chu niminah glove ka lo lei thei nghil daih mai a, polythene hi glove ah hmang mai ila tukin chu chuanin ih ah gun garbage bag a hi maw hei a large englo lutuk kha ania lian lutuk kha ania chuanin hei a small a kha a englo a kha pahnih tlem te chauh a awm a. Pathum maw? Chuvang chuanin heng hi hma kan hmang mai dawn i aw tukin chu aw heng hi kan tiang a chuan kan tiang a a a larsa khan duh leh nakinah kan dah khawm leh mai ang a umm in ready tawh em Rudik? Saka ready maw? Lawma ready thingpui in duh em? Nge fruity in inphut dawn mi? Thingpui nge fruity emaw in induh phawt em? Umm aw. Dawr an hawn hunah dawr an hawn hunah block chu ka han lei lawk ang a maw chumi hma chuan khawdi lai kan kal chu hei hi in lo in lo dawn a ni. Ih lawng hei hman thel lam maw kut tlawng in kan khawih loh nan a thei hei pe khawi lo nge chhat thiam lam aw tihlai kan piang a tikhan. Kan thil chhar kha a thawk thei si a, chuvang chuanin kan tihpui vek ang a. Ka han tlan nal nal ang a khitah zawk ka han lei nal nal ang a maw? Chuvang hma chuan hei hi kan lo bun rih mai dawn nia. Nimin ah ka lo theihnghilh daih lo mawle. Chhan thei tawh a? Changah khawi la tenge kan tan leh dawn? Khulai atang khan kan tan leh dawn a ni. Khulai rei maw? Ti pawh kan bun ve nge? Chi lo tlat bun lo chu. Khawi la tenge min lo tih tir reng le. Khawi lo pawt kau la. Hei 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 keng u pakhat pahnih pathum hei aw pali chhing a ram bawk hei Rosika i la tawh a mi hei hi hei pawh hi hman tur. Aw hei hi kei pawh ka rawn hmang a, chuan hei a garbage bag leh hi ka rawn hmang a, tah hian kan chhung khawm ang, kan han dah ang aw le kan kal leh tawh ang a duh a dah duh thil nge le le Khulai zawk chuan kan tan leh ang a hei ti hian an paih mai mai a ni a chhak lawkah hian bawlhhlawh bawm awm reng a khi khitah khian bawlhhlawh bawm awm chungin a bul velah hian an paih thin a zia lo khawp mai umm mar chu hei mahni kan tih fai lak kha chuanin zia tawh tak a ni fai tawh tak a ni henglai te pawh hi aw mahni ah khanin helai velah hian ih fai viau tawh hmaah chuan a zia tawh lutuk a ni. Tarang hian. Kan tan chho leng a tichuanin aw tukin chu tlemin a boruak a vawt deuh a mahse kan kal zel ang a a lum ve leh mai a umm hetah hian kan chhar chhuah leng a sawtah kan kal leh dawn a ni eh mahni kan bul tan ai khan eh a zia fe tawh zawk a chuan hei. Aww bottle te thil ei kawr tih vel te hi side drain hi tui luanna tur atana siam a ni a bawlhhlawh pawhina tur atana siam a ni lo a mahse side drain ah te te kan han theh thlak rih ngawt hianin ah ti tha ta viau ah kan inngai emaw ni mahse kan ti tha lo a ni side drain a bawlhhlawh kan han paih rih ngawt hian ti tha ta viau ah kan inngai a nih chuan. Kan ti fuh lo hle tihna a ni. Chhinga chhar tam tawh em? Umm pek pek chhar tam tawh em? Tam. Umm e engzah maw i lak? E e Hei hetlamah hetlai velah hian aw pek pek pekah hian ka hmu ve thei vak lo a tihna chhan chu mahni kan chhar ai khan bawlhhlawh tlem tawh zawk a ni chu chu hma kan sawn hle tawh tihna a nih chu. Khawiah pek pek a tam tawh em en chhin ang e chhar teuh tawh chhingah nang chhar teuh tawh em kan en leh ang. Aw e Sanitation kits te saka te phur em em a lawm te hei chuanin henglai vel hi mahni kan chhar ai khan a lo zia deuh hlek tawh a mahse ih chhar tur chu engemaw zat chu a la awm tho a umm. Henglai vel hi kha aw. Ui ek chu chhar chi mi alo ni aw tenawm umm aw hei meizual bung tikhanin an liak tlum a paih tawp zel mai ni chuan umm. Aw hma chu kan sawn ve beuh beuh e helai vel pawh hi kar khat chhung pawhin bawlhhlawh tlem sawt ta viau mai a eh hei thil dispo cup tih leh kuhva ro ei ho lehkha han peih paih peih lutuk hi. Eh an deuh ber a tichuan tunah chuan eh a chat a khawiah ka lo en chhin khawiah eh ngaw rawh aw kan thlak dawn nia umm kha la kha kha chhar ula chuan chhak lampang ah hian eng nge side drain lampang kan en ve leng a umm hei. Thil lei kawr paih tlem a zawng a lo awm a hma chu kan sawn viau tawh a ni hma ka chuan tlai hi kan han chhar khanin umm ni hnih ah ni hnihna tlai lampangah chuanin awm thla leh tur zel tawh tunah chuan hei kar eh khat chhung pawhin hmuh tur tlem chhar tur tlem sawt khawp mai faina kawngah bawlhhlawh paih mai mai lo ah tura kan inzirtirna te. Hmasawnna kan hmuh niin a hriat a, a lawmawm khawp mai. Lawma, chhar tam ta em? Engtinge bawlhhlawh khawlaiah te an paih mai mai hian mi hian engtinge an tih kha? Ka la mawl reng a tihna. Ka la mawl reng a tihna ania. Chuan Pathian an zah lo i timi khan zing khan. Huan mi Pathian an zah lo. Kan chunga mi van. Kan chunga mi Pathian an zah lo. Aw kan chunga mi Pathian an zah lo. Khawlaiah te bawlhhlawm paih mai mai hian tiraw. Um. Pek pek a dik em? Dik thlap. Tute nge khawlaia bawlhhlawh paih thin hi? Kan an ti thin. Nga. Kan an kan mawl an ti thin. Kan mawl an ti thin maw? Um. Chuan hei hi kan chhar leh nge aw khu khu lo keu rawh aw khu. Side drain ah bawlhhlawh an paih a tiraw? Side drain hi bawlhhlawh paihna tur ni em? Hai. Bawlhhlawh bawm a awm a piang in khutah pawh bawlhhlawh bawm an a awm a. An paih duh lo ngat. Aw. Bawlhhlawh chu. Chutiang chu misual. Pathian thu awi duh lo. Satanna bula kal tur. Aw. A dik thlap. Kan chhar lawk ang aw ni aw. An va kal thui tawh. Hei Zualte te pawh an vel fai em hung fai em em a ti hian chulai karah kawng kal leh thenkhat ten kawng sir leh tih velah bawlhhlawh te khan an paih leh ringawt mai zel a nia chih lo khawp mai heti lai pawh hi umm zahthlak e hei. Tlai hi enge an tlai hi kan hnatlan apiangin ka chhar ve ziah a astray dustbin emaw an ti thin a heti lai hi a ni lo a side drain a ni a tichuan hei hnai te ah khuan bawlhhlawh bawm awm a nih chu pahnih lai chuti chung chung chuanin heti laiah hianin meizial bung te tikhuanin umm kuhva eina sarang te hei tukin chu lo tlem tawh zawk a kan hnatlan piangin tlai ka hai fai ziah a. Chuanin hei tlai hi chuanin a zia viau kan chhar leh lawk pek pek khawi lo hawng leh rawk rawh e dustbin kha le. Tilai hi mahni a bawlhhlawh paihna an dah kan sawi kha nia hei a bulah paih pawn awm vak tawh lo deuh ve tiraw pek pek aw tlem a zawng an la. Hmuh theihin hma kan sawn niin a hriat alawm awm khawp mai umm ai kutah lut thung mi kha chu chhar ngai lo aw. Kan thleng thil enge zau a pawp maw aw chu sawtah glove kan lei phei dawn kan lei dawn chu helai phei te chauh hi tawh ching ai chhar tam tawh em khawiah e chhar teuh tawh aw. Khalai side drain phei kha aw kha pe pek i kal kan aw i hmu em aw aw khain in mel ngun em Zun in kan check leh ang tunah hian zun in aw enge awm yo wow fai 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 nice a van tha em he lampang ya fai ta mahni ka chum bawlhhlawh lo awm a mahse tunah chuan lo fai ta va lawm awm em aw. Hei lampang side hi saka te kal ula umm a thuk deuh mi kha ka rawn ka rawn kim ang ka rawn chhar ang umm heti lai vel hi hei kan paih tawh lo riau mai hlawm awm tak tak a ni a fai rei tawh khawp mai. Heti lai phei tak hi kan en leh ang lai phei tak hi kan en leh ang umm Happy ei in a paih a aw Kinder Joy ei in a lo paih bawk a paih tun tlem khawp tawh mai bawlhhlawh meizial zumi te erawh chuanin Astray ah an la hmang nasa anih hi dustbin hi eh side drain hi tih loh ah chuan hei kuhva ro ei pakhat in a paih a ah kuhva ro ei pahnih in an paih bawk a chuanin hetah hianin glove zawrhna hmun kan thleng phei tawh glove kan lei tawh dawn a chuan kan sarang glove chu kan kan paih tawh dawn a ni hei pe pek a hi a hlih lo nih suk chu i lawmah nang pawh kha kha paih tawh rawh glove pangngai aw kha pawh kha paih tawh rawh ah chi chi ka pawh ah ah paih tawh rawh le um ta kha paih rawh rubber a ngai lo paih lo um Glove lei kan tum a mahse Pu Sawma khian an lei a phal lo a ngai lo tikhan lo bun rawh u tia nei tupa umm kan lawm hle mai a Pu Sawm kan lawm e turu a zawi lutuk ta saru. Umm. Aw. Hei. Meizial bung tlep phei tuar mai heti laiah hian nalh lo khawp mai. Umm. Pek pek meizial bung ho kha chhar vek rawh le kha. Umm. Aw tam lutuk. Astray emaw an ti ania. Side drain vel hi hei a hnawh khat tan ti tih deuh chu ni mai a hei heng lai te pawh kan han ah keini naupang tan hi chuanin han hai bawrh bawrh a buang thluah chhuah duh te nena han tih chiam a kha kan tha in a tlin loh na lai te pawh a awm ang a hei hei a hnawh a fur ruah tui lo tlak hmain heng lai vel side drain vel te hi clear phei vek ni thei se chuanin. Tha viau ang heti a nih loh chuanin a hnuanga kawng dung velah hianin tui luang leh mai dawn a ni. Chuvang chuanin henglai side drain velah hi fur tui hma tlang hmanga clear vek a tul dawn a ni. Helai side drain hi chu hei an lo phiah fai lai mek a ni a, an la rut lova. Vawiin velah chuan rut tur a ngai ang aw, naktuk Pathian ni te a ni sia, a lang mawi lo tlat kha, thir khawm ruh loh chu mawi lo. Mawi lo ve khawp mai kha chu ten awm la lo ang, tawp em mai kha tih ang chhak sen buai duh kha chu a tawp tlat ten awm tlat, hei side drain a va fai phei ve. Aw hmuhnawm ve helai chu a va mawi ve aw ehe ehe kha ti lai kha enge awmzia kha bawlhhlawh bawm a bulah a awm a a bulah bawlhhlawh awm nual mai enge awmzia eh nalh lo ve hei bawlhhlawh bawm umm zathlak rawh hei bawlhhlawh bawm pahnih a awm a a bulah bawlhhlawh awm teuh mai nalh lo ve. An chhar sawt sawt teh tih khan bawlhhlawh bawm ni lo a bula bawlhhlawh paih hi zahna chang lo hre teh u hemi video lo thlir chuan hei a hnaih teuh teh reng reng bawlhhlawh bawm a bul mai a paihna tur a awm a a bul mai a bawlhhlawh an paih a zahthlak em em a ni. Vana te in phei side drain hi unawm khawpin a fai phei lawmawm khawp mai heti lai vel hi a chhak lampang kan thlir ve leh ang umm aw ching a tangkai tuah tuah tak a ni chhar tam tawh a bawlhhlawh bawm pakhat ei pek pek a nen hian an bawlhhlawh bawm ken lai khat ve ve tawh a a thar kan hmang leh tawh a ni le helai hi helai hi a tawp chho leh dawn a tui luanna a nia luang tlang tha mang hlei lo tling leh tih vel a nia a rim chhe leh dawn a eh hei tlai tang hian a tawih thei lo leh engemaw ho chauh hi kan chhar anga han rih han tih fai leng kha chu kan tlin lo kan hman lo a ni umm tukin chu kan kal thui tawh khawp mai le rawn chhar chho leh ru le kha hei helai hi rawn ti chho leh zung zung ula tichuanin kan tukin atan chuan kan duh tawk thei tep tawh aw. Umm. Te kha khalai pawh an zep tawp umm aw umm a ho lutuk Saw sawta saw saw ching kawr saw vel rawh saw sawta saw. Sanitation kit chi chu an fil asin aw cigarette kawr te dah khuan cigarette zu pha cigarette lei thei pha chin ten a bung leh kawr te side ah han peih leh tawp mai hi chu aw. A va hahthlak thin em. Umm. Hei. Tam. Hai thla hi tukin hi kan vawi thum hna tlanna a ni a helai hi kan vawi khat thlenna a ni a chhar tur tam khawp mai a side drain ah hian tin side drain lo ah pawh hei meizial bung leh tih velah hi tam khawp mai a umm chuan tukinah chuan khilai kawi deuh thleng khi kan duh tawk leh thei tur a ngai ta ila chuan kan chhar tawhna hnuah hi chuanin ah rinaiin bawlhhlawh paih kan lo tlem deuh niin a lang a tukinah pawh hian helai hi kan han chhar fai a kan chhar atang hi chuanin ah hetlai vela bawlhhlawh paih ching paih mai mai thin te pawh hian an paih tawh lo deuh tur a ngai ang aw. Helai phei chu khi eee khai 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 khi a van tawp chho vele tiraw khi eee khai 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 helai side drain chu eee bawlhhlawh bawm awm ti ringawt a nih hi hei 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 rapthlak khawpin helai side drain chu awm a nih hi a van turu em eee khai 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 a hranpa taka tlai chu hnatlanna tham a nih hi mawle rapthlak hle mai umm rapthlak umm awi ni lo sanitation kit aw kan pawl thil thar a nih hi ei helai chu thapui thawh lawk ang aw umm helai phei hi thapui kan thawh lawk ang tam lutuk tam lutuk aw le eng lo ah sawn pek a pek a bawm sawn a lian ber a tah sawn kan dah khawm zel ang aw aw khalai kha thapui thawh ngai heti lai thleng hi kan kal dawn hei ka puma ruak an ti tan deuh tawh a chuvah chuan e aw zunin ah saw ti lai zunin saw aw a tawp nge tawp lo en ang u an ti tlat mai kan en ang umm a chi lo maw kan en chhin ang. En ang u in tia tawp leh tawp loh kan en chhin dawn lawm umm khawiah khawi khawi khawiah a la tel lo ngu a tenawm umm aw a nih kha hriat reng alawm mahse kan la tel lo ang tiang vantlang inthiarna ek nana. Hmang duh tu chu mi pangai chu ni lo phawt mai a, zathlai khawp mai saw saw lai hmun a inthiar tur chuanin eee nu chang pa chang tih a ngai ang chuvang chuan thla pawh ka la duh lo a tawp khawp mai helai thleng hi tûnah chuan kan ti fai dawn umm lo ka rul e umm hei heti lai vel hi aw helai side drain phei vel hi. Tih fai chu a ngai khawp mai fur ngaiin hei a tlangpui deuh hlek a tlangpui deuh hlek nei a tih fai chi ania keini naupang tan chuanin a chhah deuh mah mah a ni an hma an lakna atan chuanin a tlangpui deuh ko thei tu ten ko se tichuanin helai vel hi chu an tih fai phei tan a tha khawp mai hei. Tichuan umm tui a tling a a rim chhe em em a thosi te dengue te a hriselna atan pawha tha lo thlen thei thil a kha a nih avangin ngaih pawimawh hma chu a ngai khawp mai hei helai side drain phei vel hi. Tilai kawi thleng hi kan tih fai chin chu ni mai a a bak saw chu a chhah leh zual em mai a kan hma tawh lo teng kan ti a tukin atan chuan tichuanin hei hei kan tih fai tawhna ang chin chin kha kan han thlir let leng a umm morning umm hmuh nuam leh phei tawh em em a ni hei a fai. Tukin chu kan kal thui deuh hlek a helai hi chu hei Pu Zuala te hian Pu Zuala te hian an lo ti fai a an inzawn chho hi chu fai tha khawp mai hei nuam e umm. Sunday sawnkit te ania tukin zingah hian a tlang a vawi thumna atan leh leh a saw bawlhhlawh an hawn leh ta thur mai umm helai phei zawng zawng hi ti fai leh vek tawh a fai nuam leh tawh em em mai a ni umm. Tihian remchang hmasa berah hnatlang kan nei leng a. Tikinah hian sanitation kits te hian hnatlang saka vawi engzah na nge kha. Vawi thumna kan nei zo chiah ta a tichuanin umm vawiin hi ni mi han sawi lawk rul e aw ni 17 January 2026 umm tihian kan meeting leh lawk ang umm engtin nge hnatlang kan nei leh ang tih kha sawi ho lawk ang kan agenda pakhatna engtin nge hnatlang kan nei leh ang. Saturday ah chu chuti chu second Saturday a hnatlan leh a rawt a he ruat dik hi aw a ani hi tha ti muang deuh anih kha tha chu kan ti vek ta a chuan pek pek le minute kha han ziak rawh le umm minute ziak rawh le sanitation kits te hian inrinni Saturday ah saka rawtna angin hnatlan leh tha kan ti e. Ti rawh le, ziak rawh le. Umm. Aw, a ni a sawi a sawi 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 mai rawh se. Ching an sawi rawh se. A sawiin. Aw, lawm an ni le sawi rawh se. Aw. Aw, chu chu tha kan ti e. Ti ru le. Umm. Ruat dika tha kan ti angin hna tlan leh ngei kan tum ang ti rawh. Aw tha kan tih angin hnatlan leh ngei kan tum ang ti rawh. Tha kan tih angin hnatlan leh ngei kan tum ang ti rawh. Umm le inrinnia hnatla leh kan tum ang. Le kan committee tunah chuan tihian kan ti tawp. Le le kut vek ang. Umm committee tawp. Umm.